Aw hello hei hi European skin care kan thleng thar leh a hei mi hi ah serum ho ania kan neih ho ah chuan collagen kan nei a chuanin protecting shooting ah green tea extract kan nei bawk a anti wrinkle kan nei bawk a ni chu maw hemi chi thum hi ah thirty ml ania hemi hi ah cheng singhnih ah cheng sanghnih zanga in bur khat hi a lei theih aw chuanin hetah hianin a dang te pawh kan nei tho a hemi hi acne patch. Aw hemi hi acne patch ania hei hmai bawl tan te leh ar ngengah te khati khan a bawlhhlawh hnuah khan tiang a han bel mai ta a nih chu maw zanah chuan pe khatah hianin vawi 36 hman a awm a chu chu ah cheng zariatin kan chuan aw hemi hi EU made in EU Europe siam a nih avangin a man hi a tlawm lutuk theih lo a nih chu a ori dik tak a nih avangin na hrethiam hram hram dawn nia. Chuanin hetah hian kan neih leh chu ah primer kan nei a primer ah pawh hian chi thum kan nei nih chu maw ah priming moisturizer kan nei a priming ah pore pore refine tu kan nei bawk ta hmai kaw zau khatiang hliah tu.